le tuna chuan kekor cross pocket kat dan kan han ti lenga lunglei nu khan lo en chiang la p3p khan mi ron zo ngun em kha hei hi pleated kat dan nen kha chuan hetlaya kan rin kha chu ain ang deuh renga scale khang ngil takin kan da ta a chuan tilai hianin in chichan ve khanin ten double line in kan kaltiranga chuan atang hianin ador te a seizong te kan potanga a line b line an ta a hi b line atang hian inches khat le chan vein hei inches khat le chan ve kha chu pleated a po han kan soi to a akong che lak na turang chi kha akong che chin khan ta chuwangin inches khat le chan ve kan da ta a chuan tuna kan measurement kat tur hi a seizong somthum paruk le chan ve akong somthum pahnih ador somhnih pali aniama se hei hi a kekor hlui ka te a tlemin ka ti len ruk sak that dona adori ka ti fual sak that don ani somhnih panga velin ka chhuwa sakang chuan a kong hi somthum pahnih ania mongbor hi somthum pariat ania chuan amal somhnih pali atlang som pali tiang kha ani ta a chuan a seizong kha a ador kha inches somhnih le pangain kan ti sakang kan tia ninga zat ve chu som pahnih le chan ve ania ninga chan ve kha chuan tatang hian inches ni kan dau na ni kan minus te chuan ti khan kan la da anga heta a kekor fual lam kha somthum paruk le chan ve nia ta hian thum ruk le chan ve kan chin chia khat ni thum inches thum ka bel thin ka ti kha thlele tur kha chuan khatiang che khan a le lama hian heta hian kan kal thak ve le ngai ta a chu ninga kan tia dor kha som pakhat le chan ve som le chan ve somhni panga chan ve chu som pahnih le chan ve nia khat ni khan inches ni kan minus kan ti kha chuan heta kan pot tlanganga somthum paruk le chan ve kan chin chia lenga khat ni thum ti khan inches thum alo ni le ta anga chuan kha scale kan rin anga ta hian heta po ti khan chuan hei hi puan tlang hi a color dang lo lang chin hi kan chin chia don ta ni tatang hianin amal len zong kan te don ta amal kha somhni pali kha kan ti khan ta somhni pali zat ve chu som pahnih lo ta a som pahnih kan pot phei ta a in chi chan ve kan maina sang ti khan chuan kan son phei thatanga scale mor ve kha ti khan azat ve kha a full khan som pakhat le chan ve lon ta a som pakhat le chan ve chu som pakhat le chan ve ti khan a center kan la ta a chuan he ta tang hianin inches khat le chan ve kan chin chia le ta ni chuan ti khan emi line chu alo dik ta a hemi center hi ti khan kan te lenga kan chin chianga panga le chan ve point khat le chan ve lon ta a heta kan chin chiang che khan heta po ti khan lenga panga le chan ve point khat le chan ve kha ti khan kan chin chia lenga chuan heta a ketlanga po hianin khatiang tho khan panga le chan ve point khat le chan ve kha a center kan chin chia le don ta ni chuan atlang ar zong hi sompali kan ti khania sompali zat ve chu pasari alon ta a pasaria khan ti khan kan chin chiang a chia chen hei kan kaltir ta ni a hmalama hian atlang a hian hmalam pat pi ka khan chuan akong hi hei center kan ti khan ta a akong hi somthum pahnih alon ta a somthum pahnih zat ve chu somparuk zat ve chu pariat alon ta hmun lia kan thena ngai ta ka wang khan mo chuan pariat zat ve chu pali alon ta ti khan pali hi center a han kan da ta a kan chin chianga pariata ta hian a thuina tur kha
heta malama thuina tur kha hetama hen kan la kep ta ni hei hi achia chia khan ta hei hnunglam thuina turang kha malam katna turang kha lo ni ta hei hi hnunglam ang kha khatiang khanin heta hianin heta thuina la ve lo khan heta hian khan kan pel phei ta ni o chuan hei scale kan han pelenga hei akul don ta ni akul lai kan hmang don ta khan akul ta scale man dan hi chu inzir tir vak ngai na am lo ral tang hetia youtube patang phei chon chu wang chuanin ka man dan hi uluk deuin lo en mai ro chuan scale rin re ka ti kha a in chok ul a el lai kha entinan hei hi heta hian tian alo lut ta khan heti lai tanga hetia el ang chi hemi in el ang chi hi aum tur ani lo angil pat tur ni ke kor ang chi a chon mo akwal ani pon akwal kha dik deuin akwal anga moi takin in el mi alo khan chuan hei hi ilama han kan rin vele ngai ta chuan het a hian a zipper vuan tur fly wheel fly zip ten te hei hi chu wang chuan het a hianin kan chin cheng hei chu a zipper kha engtia sang ange ida tan ti te kha in ron zo le takin a moi to ka da mai o hei ka te ngai to lem lo ke ma chuanin a zipper kha sei ro se in ti chuan heta point da thei a zipper kha toi deuh ro sen ti pon heta point da thei chuan amat hi dulkiar lutuk lo ani awangin hetla hi dulkiar ani chuan heten kan ti hniam kan ti kha chuan dulkiar lo deuh cher deuh a chuan heta po ti khan a chho leang chuan tunami chu pa ngai ve a temin kan la slope ve deuanga hei hi ti khan chuan across pocket tur lai hei plite ta ni lo kan ti kha across pocket lai tur kha ta hianin inches ni etarang hian inches ni kan wa chin chia chuan hei hi hemi chukla thui zong hi chu tunai chuan paruk le chan vein ka ti dona a chan chu ama palian lutuk lowa palian deuh kut lian deuh te ador fual deuh ang chia chuan pasari te khatiang te kha tiangai ve thina chu an size a zir khan hei chu hemin kar zau zong kha chu om mai thina ni chuan hei hi khan ka kan han ri nanga hei hi ei te open tur kha lo ta chuan akong size kha ta hian kan ziak lang anga thum pahnih alo ni ta chuan khan kan katanga ka soi fo thin chu adik tak chuanin ka ui ve lutuka kan thiam thil te hetiang han show off te chiam hi amai ro chu nam dang kara te kan han zir ve a adik tak chuan hreom kan ti lutuka an thiam nei min hril tak tak phal lova adik takin chu wang chuanin han zot maila a thoi tham deuh deuh hian min hrila chu po ni khata hianin eng tham mai kan zir ngai lem lo mani idea kan mana khatia kan en thlak ru ka kan zir chhuah te kha a then hi chu ani ve boka tin re thei huamin nam dang kara te kan an zira mi hian ti du da em nam dang phei hi chuanin chu wang chuanin kan mi zo pui te zir ve du tak tak te thiam ve chak tak tak mamo tak tak te kan om reng laia khatiang ang taka re thei zir ngai kha ki chuanin se om ka lo tia chu wang chuanin amamo tu ta na hlok na chete ta lo om ve thei takin ti in kan han ki thale ania chu wang chuan thei top chu in tran min lo lak pui ve ula subscribe lama te share lama te like comment te po khamin han ti sak ve sam ula hei hi amma pat chu ti khan lo ni ta ni ti khan hetlai a khup ka lak lo chan hi chu ka soi fia to kha pli te ta khan
engmo special bik pian har sabi kan ni lo chon kala lem lo chuan a hnung pat kan la le do nanga ko ta te chuanin a hnung pat hi kan lam sa tumi zo ma pat kan la thina ke korang chia te chuanin a ma pat kan lam sa chuan a hnung pat kan la le thin ni ke kor cutting te hi a in ang lo em em maya chuwang chuanin chumi chu thazok ti kha thil tam tak piang ve thei ania chuwang chuanin a thazok ni en hriat kha hei a thazok ni en hriat kha chu khatiang khanin thiam dan ang khanin lo tianga mai ro chu keima ania chuanin hi tun kan cutting hi complain kan don lo ber nia ka hriat awangin ka hmang tlang ta ani a kat dan chi hrang hrang chu kan hre tho a hriat phei chu tikhan hei hemi rin zona tak khianin ngil takin tikhan kan rin ta tikhan chuan heta hianin a thuina tur kha tikhan kan an chin chhiale ta hemi kan chin chhia do bol chan chu heta hianin kan kat don ta hei hi kan thuina tur kha lon ta ti hian hei ten kan thui don ta ti hian hemi thui akal chuan tur hemi hi a thui ve na tur che kha alo ni ta hei kat na tur lon ta chuan heta hianin tlangah hian tikhan ngil takin an ti lenga a mari nang che khan ti chuan hei hi ti hian alom ta a hnung pa ta hianin an size zirania hei chu ti zat ti tur ti om lowa tuna hianin engtiat velin nge hnung pa the tlama hin kan ti lenang a om tok kha kan zong don ta tikhan inches chan ve point khat he tok che khatia ke chuan heta chuan inches khat point khatin kan vati liana heta chuanin apa nga ya kal thale tanga chuan a measurement kha kan te le hlom don ta ni amal kha 24 kan tia amal 24 kha hei heta hin amal zone a hen kan te ta pakua le chan ve alon ta hei a thuina ve ve kha tikhan a thuina ve ve tang hen kan te ta pakua le chan ve lo chuak ta pakua le chan ve kha tikhan kan sika kan pot phei lenga chuan kan phan trep chuan somni pali amala lo ta somni pali ni chuan hei tikhan heta po a thuina tur kha hemi zona hen kan te phei ta ni amal englo kha kan lak to don chuan ta khan hei ta hen kan va chin chia ngai ta ni kan thre thiam ang chu mo ti khan lo ta khan amal len zong kha somni pali kan tia ni li ti khan heta kan chin chia ta khan hei ni li chin han ta hei akat na turang kha chuan heta hianin atlang arzong kha kan te lenga som pali lo nia tatang hian inches khat kan maina sa tatang chuan kan pot phei ta som pali kan ti kha hei a thuina tur kha lon ta tikhan som pali le chan ve kan chuatira hei hi a che kha lon ta a thuina a kat na tur tikhan a kat na tur kha lo hisab ve je langai ta ni hami kan ti kan bel lo chuanin a measurement dik thei lo ta chuan among bor len zong kha kan te le don ta tuna hian among bor kha inches somthum le pariat kan tia somthum le pariat ani chuan hei heta hian a thuina tur kha tikhan a thuina tur atang han kan te ta tikhan nai na lo ta hei mun lia kan then lengai don awa mun li a then kha pakua lo ta tikhan kan pot pheya chuan azat ve chi a hen kan ti top don ta ni hei thumruk thumriat a thui a kat na tur khatiang khan chuan heti lamai chuanin ta che hin chuakang kan chin chiang a san chu nakina kan soi fi liang chuan hei hetlai kan rin pheina kha lon ta tlemin kan vati len ta ka wangin hemi kan rin na che khan ti khan kan chin chiang hemi zona che hian hemi zona kan chin chia chuanin ain sei hlei don ta pa ta hi chuwang chuanin khati khan kan ti ta chuan ador fual zong kan te lenga
ador fual zong kha 25 inches som ni panga kan ta heta hianin a thuina tur atangin kan te don ta ni inches thum kan ti chuang sa ta hemi kan ti chuan sa chan po kha kan soi to a plite ta khan kha in lo en let sak mai ulen hriat thiam lo chuan hei takhi lunglei nu ptp na minon zo a hriat thiam lo lai khanin ka hria hei inches thum kan da lor na chan chu ka sei fe le lo mai nge heta hianin a kong tur kha hei inches khat le chan ve kan da chuang to heta khan ador kan lak na khan khami inches khat le chan ve kha mun hnia in then tur ani wain a ke kora kan thui pum nu khan inches thum alon ta nia in mun hnia in bel chu wang chuanin inches thum kha kan bel ti khan kan da lor sa ta a chuan kha kan pot kualanga ti khan hemi kan rin na chia khan ti khan kan ti top lenga heta kan vati lenga a thuina tur atang zawk hian chuan hei hi ti hian a ron kual don ta ni ti hian hemi kan chawk rin var among tiat kan ti atang hian 25 kan ti ta a ador fual zawng kha 25 a kan chin chhiat ta ti khan chuan kha scale kan pele photanga an thau chuan ti zawng hian kan hmanga dul kiar deuh ang chi kong lian deuh a chuan ti zawng kan hmanga ase normal a chuan ti zawng hian kan hmang chuan khatia kan chin chhia rual khan hei hi kan rin lenga ti khan chuan hei kan pha tha le nga langa akong len zong kan te le don ta ni heta a thuina tur kan chin chhia anga a thuina tur train kan te phei anga heta a thuina tur train kan pot le don ta ti khan khamin kar kha a size kha kan hre photanga ti khan pariat point hi le chan velon ta a ta han kan sik betanga hei kan kewanga somthum pahnih zat ve chu som paruk kha hei som paruk he ta hen kan da ta het kat tur a thuina tur ti khan chuan he ta hian a chia khan kan va chin chhia ta ni chuan inch khat kan bel ta a ti khan hemi inch khat kan bel na chan hi chu hei pakua point khat alo ni ta a khami center kan la ta pakua point khat alo ni ta ti khan hei hi a thui ruk omna tur kha alo ni le ta a ti khan inch khat kha thui ruk ral tur kha alo ni le ta chuan khan scale kan penga hei hi kan rin langa nge kan hriat thiam theinan ti khan sampulin ti khan nianga hei thui ruk tur kha lon ta ni ta hian iptere tur kha lon ta ti khan ei ipte kha alon rek don ta chuan hei hi kan rin thlanga ni china ka soi fiang ka tia hetlai kan rin chia kan englo na chan ha chu hei hi thuina tur chia kha lon ta heta chuan a thuina tur tlemin kan da lut ta ti khan tia han kan thui ta heta chuan kan da lut ve to lo a chia kan da chan chu heta hen kan thui don ti na chuan a kat na tur zo kha chu heta a kong te alo te a kan ti len na tur kha ti khan heta hen kan kat don ta ni ti khan chu wanga hetlai khan a chia khan chin chhia kan ni ta ni chuan heta hian amal kha kan rin thalenga khan chuan ti khan kan lo kat le thei ta a hei hi kekor cross pocket pleated ni lo ang zawk kha khami kat dan halon ta hetla hian kan chep chho hreta chan chu ka soi to kha pleated a khan hetlai kan han thui khanin khuar lut ta dei thina khami khuar lut tur veng tur khan kan ti pawng ta thin ni kekor kat te hi tilhar tak chu ni lo ma se
eng emo neu hriat tur hi chom ve a smart taka formal pants han tit tur hi chuanin tlem chuan uluk ve deuh a te dik ve deuh te pawh hi ngai thina measurement hi tin tunang lai mi hian khir to em mai a an duh dan hi a chia te hian an duh ve to lutuka chuwang chuanin cutting te lo in ang lo bawk nen kan cutting kan soifiana te hrathiam riau te in lo om ve thin hi kan lom tak zet ani chuan among lam kha khan kan katanga video siam hi thil har deuh mai nia buai nen mani dora kan buai ve em a video siam na hun te kan nei lo em a theilo le phan lo chungin kan thei top kan ron chhuwa ve ram thin ni lai hian kan katang hei reserve tur nakina amala lo len alo tet poa ti len theina tur kha mihring hi kan lo lian chak khop mai kan ke kora tira kan hak tok reng po hi rei lawa hian kan lo tot le thina chuwang chuanin ti khan ati len na tur adjustor anit ve mai ang chu hei yang kha kan da ve thin ta ni khan eta in kan chin chia lenga chunga hian nakina chin chia ngai lo khanin a chan chu han phara han ti kola han englo chun puante lo soya tuna kan rina a in rem da rem thlap lai kan rin lo hianin lo soi ve thina a boi thlak le thin ta ni ti khan cross pocket cut big chu kan zowa chuan in du zong te kharon request ula kan thiam zong te kan ti thei zong te ni chuanin ti dan te kan lo ngai tuanga ko te ro kha chu huna du rei deuh wangin tlemin min lo ngak hrit turin kan ngen cheu ni ole kha ke kor cross pocket kan han kat thei le kan han da chhuat thei chu ni